Eliza Media Ministry thlirtu zawng zawng a rawn kan bawl Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Vawiinah thuchah puan leh kan tum dawn a, thupuia ka rawn thlan chu Setana hlauh tih thupui hmangin thuchah kan puang dawn a ni. A thu thianghlim chhiar leh ngaihthlakna lo nei ang. Psalm number 33 chang 18. Ngai teh, Lalpa mit chu amah ṭihtute chungah chuan a fu reng ṭhin a. A ngilneihna beiseitute chungah chuan a thu thianghlim kan chhiar Lalpan malsawm rawh se. Setana chuan enge a hlavang a, kan lakah hian enge a hlavang tih hi ngaihtuahna lo seng ta ang ila. Tum khat chu an ti a. Setana chuan a thil tih thinte bansan a duh ta tlat mai a. A hmanrua neih chu hralh a, mi hip thei taka tar chhuah a duh a ni. Chungte chu enge kan tih chuan bumna te, huatna te, itsikna te, elrelna te leh hurna te leh sualna hmanraw hrang hrang mai chu mi hip thei tak tur leh hralh tlang tla tak turin a chhawp chhuak a. Kil khatah chuanin uluk tak maia tuamin thil pakhat a dah a ni. Chu chu enge kan tih chuan beidawnna a ni. Amah dawrtute chuanin an zawt a, He thil hi i va uluk bik ve, a va tha awm ve. Eng thil nge ni a? a ti ni. Aw, he thil hi maw? He thil hi miin an neih tawh chuan keimah ngei pawh hianin engtiangin nge an awm zel dawn tih hi hmuh ka chak em em mai a, ka en ru thin a ni, a ti ni. Ka lo bih thla thin a ni, a ti. Chuan he thil beidawnna thlentirtu hi keimah ka ni tih an la hre lo zui a tiin a nui huah huah mai a ni, uang thuang takin a sawi a ni an ti a ni. Awle, Setana chuan enge a hloh le? Thil hloh a nei tlat mai. Chu chu enge kan tih chuan beiseina kan neih fo hi a ni. Beidawnna Kan neih erawh a lawm zawng tak a nia, kan sawi tak ang khan. Mihring kan beidawn tawh chuan thil tha, thil tha lo kan thlir thiam tawh lo a ni. Kan buai nuaih thin a ni. Chu chu Setana duh zawng tak mai chu a lo ni a. Harsatna ah te, manganna ah te, lungngaihna ah te beiseina thar kan nei zel ang tih hi a hlau em em mai a ni. Hringnun tuam mawitu chu beiseina hi ni tlat mai. Par mawi taka ti vul leh zeltu chu beiseina tha kan neih hi a ni tih hi vawiinah i hre thar zel ang u. Amaherawh chu mitinte hi kan beisei zawng a inang lo va, hlawhtlin kan duh dan zawng erawh a kawng a inang lo thin a ni. Vawiinah hlawhtlin kan tum luatna lutukah hian beidawnna ruama beidawnna ruamah kan lut thei a ni tih hi kan chian ka duh. Engvang nge niang? Beiseina min thlentu leh beiseina thar min petu, chu beisei kan neih a hlawhtlinna kan neih zelna tur atana Beiseina lawmawm tak min chhawp chhuah saktu Lal Isua Krista kan theihnghilh thin vang a ni. Kan nitin hnathawhah emaw, kan zirnaah emaw, sum kan dawnna tinah pawh ni sela, beiseina Lal Isua Krista nena ke kan pen dun zel loh chuan beidawnna ruamah kan tla lut leh thin. Chu chu mitin ten kan hriat thar leh atan ka duh em em mai a ni. Tiang hian beiseina pawimawh zia thufing ziakah kan hmu a, thufing te bung 13 chang 12 ah chuan beiseina tih khawtlai hian thinlung a ti na a, duhthusam lo thleng erawh chu nunna thing a ni a ti a ni. Kan sawi tak ang khan beiseina kan neih fo hi a pawimawh em em mai a ni. America rama specialist doctor thiam tak chuan tiang hian a lo sawi a, Beiseina hi damdawi dang zawng zawng aia ka hman tangkai zawk a ni a, engkim deuh thaw hi a ti dam thei a ni, a ti a ni. Pawimawh hle mai. Unau duh tak vawiinah hian beidawnna i nei em? Beidawng takin i lo kun em le? Beiseina thar nei ang che tiin ka han insawm duh tak zet a ni. I lo beidawng a nih pawhin beiseina nei rawh. I zirna i beidawng em? Beiseina thar nei leh rawh. I hnathawhna kawngah Business i sumdawnna tinah khan beidawnna ruamah i i tlak luh lai a lo nih pawhin beiseina nei ang che tiin ka insawm duh tak zet a ni. Kan inchah tawh ang khan Lal Isua Krista nena ke pen dunin beiseina lawmawm tak mai amah atanga lo chhuak beiseina tluantling leh chu beiseina min petu chuan hlawhtlinna min pe thei a ni. Tih beiseina nen i thil tih kawng engkimah ke pen turin ka han infuih tak zet a ni. Unau duh tak Lal Isua Krista khan engtiang kawngin nge beiseina thar min siam sak le? Kan nu leh pa hmasa te chuan a tir atang reng khan sual bawiah lo tla lutin an thisen atanga lo chhuak zawng zawng keini te Thlahtuina thlahte zawng zawng chu sual bawia tlu vek kan ni a, sual thisen kai kan ni a ni. Nimahsela, chumi lak atanga min chhandamtu Lal Isua Krista a lo chhuak ta. He khawvelah lo kalin beiseina thar min rawn siam sak leh a, chatuan nunna kan hlauh tawh, a tir atanga kan lo hlauh tawh chu chatuan nunna kan neih leh theihna tur atan Lal Isua Krista chu he khawvelah lo kal a ni. Vana a lal thutthleng te chu thlahlel zo lovin nang leh kei beiseina thar min siam sak leh tur leh chatuan nunna min neih tir leh turin hmun tlawm ber ran chaw pekna thleng chu rawn thlangin nang leh kei tan beiseina lawmawm min thlen sak leh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unau duh tak khawvel ina a lo lawm thin. Krismas, Lal Isua Krista piancham tia a lo lawm a chu kan lo thleng hnai leh ta reng mai a. A ni tak te chu Lal Isua Krista pian ni dik tak ni lo mah sela, kan thinlungah Lal Isua Krista ka tan a lo piang a, chatuan nunna ka nei leh theihna tura turin he khawvelah a lo piang a ni tih hi mitin ten i hre thar ang u. Lal Isua Krista ah chuan beiseina thar lawmawm tak mai nei zawk turin ka han insawm leh tak zet a ni. Kan nunah hian keimahni chauh hian beisei kan nei lo va, hlawhtlin duh a kha keimahni chauh kan ni lo va, hnem ngai leh beisei nei te hi midangte pawh an ni ve a ni tih hriatthiam hi a pawimawh khawp mai. Tum khat chu Specialist, thawthawkna lampang doctor mithiam pahnihte chu thingpui dawrah an thu a. A thianpa chuan a thianpa hnenah, Thianpa, cancer kan enkawlna kawngah hian, try darh tur kan enkawlna kawngah hian kan hmanrua te, kan damdawi chaw te a thuhmun vek a. Keiin 122 chauh ka tihdam laiin nang chuan 74 i tidam a, enga ti nge? a ti ta ni. A thianpa a zawh a chuan tiang hian a chhang a, Thianpa, EPOH an ti a, hmanrua chu a long form sawi ta vek lo mai ila. Hei hi kan hmang a, nang pawh ni hmang, damdawi pawh kan hman a inang chiah. Chu baka ka chaw tel leh ka hman tel chu maw thianpa, mite chu ka dam lo te chu beiseina ka pe thin, ka chaw tel thin a ni. Chuvang a ni 74 an lo dam thin ni, a ti ta a ni. Unau duh tak kan nunah hian beiseina lawmawm tak mai hretute kan ni. Lal Isua Krista'n chatuan nunna Kan neih leh theihna tur atan he khawvelah lo kal a ni, beiseina thar kan nei, Immanuel kan hnenah a awm a ni tih hretute kan ni. Chu chu midangte hnenah pawh i hrilh ve ang u hmiang. Chu mai bakah mihring zawng taka beidawng taka i hnena lo kal an awm tawh thin em? Engtin nge i lo chhan let thin le? Beiseina thar i lo siam sak em le? Beidawng suh, tang fan fan la, i la hlawhtling dawn tih te hi man nei a ni lova, kan pek chhuah theih hlu tak a ni thung a ni. Chu chuan mite chu nun tharah a hruai lut thei tlat a lo nih chu. Chuvang unau duh tak vawiinah hian beiseina midangte hnena thlensak hi kan mawhphurhna pakhat a ni bawk a ni tih i hre thar ang u. Lal Isua Krista hnung zuitute kan nih avangin beiseina mite nunah siamsaktu kan ni tur a ni. Beidawnna thlensaktu Lal Isua Krista a ni lo ang khan, Lal Isua Krista chu beiseina lawmawm tak rawn thlentu a ni a. Chumi hnungzuitu kan nih avangin unau duh tak, mite hnenah beiseina lawmawm takin an hringnun tipar vul thar leh zel turin i pui thin ang u hmiang tiin ka insawm tak zet a ni. Ziaktu pakhat chuan tiang hian a lo ziak a, Beisei tur nei lo khawpa mi i siam chuan a kungah perek pakhat i kilh belh ah in ngai rawh a ti a ni. Hriat atana tha hle in ka hria. Mite chu nat taka kan siam theih leh beidawn tura kan tih theih dan a awm ve tlat mai. Beisei bo taka kan siam chuan An nunah an kungpuiah chuan perek pakhat kan chhu lut ang zel a lo ni ni. An lo thi hret hret ta thin a nih chu. Chuvain unau duh tak vawiinah hian Lal Isua Krista hnungzuitute kan nih avangin beiseina mite hnena thlentu kan ni tur a ni. Kan thiam ang tawkin mite kan hnem thiam tur a ni i han ti teh ang. Lal Isua Krista hnung zuitu i nih avangin ka nih avangin mite chu beiseina thlensaktu kan ni tur a ni. Beidawnna thlensaktu kan ni tur a ni lo. Beidawnna thlensaktu kan nih chuan Setana hnung zuitu kan ni dawn a ni. Setana lawmzawng siamsaktu kan ni dawn tlat. Nimahsela mite nunah beiseina thlensaktu kan nih chuan Lal Isua Krista lawmzawng siamtu kan ni leh tlat dawn. Unau duh tak thupuia kan thlan tak ang khan Setana hlo em em chu enge kan tih chuan beiseina kan neih, beiseina a neih i unaunu in unaupan beiseina thar nena nun bul a tan leh zel kha a hlau em em a ni. Chuvain kan nunah hian kan sawi leh sawi hnu harsatna, manganna, lungngaihna te kan tawk thin. Chunga lo lang hmasa ber thin chu beidawn mai hi a ni thin a. Nimahsela, vawiina ka inchah duh a chu. Heng kan nuna lo thleng thin, duhawm lo tak tak sawm lo mikhual te hi tawng thin mah ila, beiseina thar i nei zel ang u hmiang tiin ka infuih duh tak zet a ni. A chhan chu Lal Isua Krista kha beiseina lawmawm min thlentu a ni. A hnung zuitute kan ni. I beidawng lovang u. Beidawnna beidawnna thlentu i ni lo bawk ang u tiin vawiinah hian ka infuih duh tak zet a ni. Tawp lam lo hnaih tawh ila. Kan sawi tak ang khan Setana thil tum chu beidawnna thlen hi a ni a. A hlauh em em mai chu beidawnna kan kan nunah a lo thlen pawhin beiseina thar kan nei leh hi a hlau em em a ni. Chuvain unau duh tak vawiinah hian beiseina thar nei zel turin ka han infuih tak zet a ni. I nunah harsatna a lo la thleng ang, a la thleng lo a nih pawn Chung i lo tawn hunah beiseina thar Lal Isua Krista nen din chho zel ang che. Isua Krista chuan tiang hian a sawi a, Johana bung 14 chang rukah chuan, Kawng leh thutak leh nunna ka ni, a ti. He khawvela sakhaw hrang hrang mai lar tak tak kan hria a, chungte chu Mohammed maw? Mohammed-a khan Mohammed-a hnung zuitute tam tak an awm a, an awm a ni. Ani khan tiang hian a lo sawi a, hringnun kalphung leh awmzia hi ka hrethiam lo a ti. Chuan Buddha, Buddha khan a sawi, Buddha khan a sawi ve a, amah zuitute hnenah, Thutak chu zawng rawh u. a ti a ni. A thih dawn khan, an thih dawnin maw an thuchah a ni. Chuan Confucius, BC zanga chho vel khan a lar em em mai a, hnungzuitu tam tak an la awm a ni. Chu pawh chuan kei hi kawng ka ni lo a ni, a ti a ni. Sakhuana thil lema an hnung an zuia te chuan an thih dawnah chutiang chuan an sawi a nih chu. Lal Isua Krista khan engtin nge sawi kha? Kei hi kawng leh thutak leh nunna ka ni, a ti ni. Vawinia a hnung kan zui Lal Isua Krista chuan confidence a nei khawp mai tawh. Zui tlak a nih zia leh amah ah chuan bul tanna tha neih theih a nih zia chu a pho lang chiang em em mai ni. Chuvain unau duh tak, i nunah harsatna i neih pawhin zam hlek suh. Tlakchhamna hrang hrangin a rawn delh che pawn zam suh. Isua Krista a hnung kan zui chuan engtinge tih kha, Kei hi kawng leh thutak leh nunna ka ni a ti nih chu. Mite ang lo takin midangte ang lo tak khan midangte kha chuan kei hi kawng ka ni lo, hringnun awmzia pawh ka hrethiam lo, thutak chu zawng rawh u an ti ni. Mahse vawiina Lal Isua Krista A hnung kan zuia chuan kan sawi leh sawi hnu sawi a nuam a ni. Kei hi kawng leh thutak leh nunna ka ni, a ti nih chu. Unau duh tak, i nunah harsatna mang anna i tawh chan pawhin beidawng suh. Lal Isua Krista nen beiseina thar din zel ang che. Lalpa hnenah tawngtai rawh. A hnung kan zui Lal Isua Krista ka ngei chuan tiang hian min hnem bawk a, beiseina lawmawm tak mai min thlen bawk a ni. Mathaia bung 11 chang 28 ah chuan, Nangni thawk rim leh phur rit phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal rawh u a ti a ni. Unau duh tak, harsatna hi kan tawk dawn tih hi Isuan a hre lutuk. Chungah chuanin Setana a lawm dawn a ni tih pawh a hria. Chuan chu harsatna phenah chuan lo lang ta mai a chu beidawnna a ni. Isuan a sawi tuma hi beidawng suh, i phur rit te chu ka hnenah rawn thlen rawh a ti. Chu nuna chu kan hriat pawh a, kan dai hriat a, kan nunpui a ngai a ni. Unau duh tak, kan sawi tawh ang khan Setana hian beiseina kan neih zel hi a rem ti lo a ni. A hlau em em a ni. Lal Isua Krista nen beiseina thar neitu i ni zel ang umiang. Ani chuan min hmangaih em em a. Kan nunah hian lal a duh a, malsawmna dawng turin min buatsaih a duh zel a ni tih hi i hre thar ang u. A thu kan sawi Lalpan kan zatan malsawm rawh se.